Video tharnen kan lo let le tai tun chuma kan video thlir ho tur chu Chinese comedy drama My Vampire School Sister ti chu kan thlir ho le don ani in lo shet ma sakata na ka du chu movie recap kan ti chhuat te hi ke mani ina kan en chua kan zia chu ani big lova atam zo ki chu nam pui ho te lo recap to sa kan lelin chon le na mai ani tlang puya chuwang chuan a hming le soidan soitumte alo in ang diak diak lovani po in min lo ngai thiamula English subtitle an da sa kan lelin chua kan ron soi chon le na mai chawani ti kha min lo chet sak donia sin ma sabera chuan thona tla a mitam tak boral le hliam na tak tuar chu kan hmuwa maktak mai in chu thona tla a chuan meiche pakhat chu adam chuak lo maya dam kho chuan hun rem chang po anei chawraw hle chungnung bera thaza hnuaya aladam ve sham shramani thona tlak chan tak chu hriat thei ani lova sin dang alo langa zirlai no pang som te chu milana modeling contest na adin hun pani na an chan to hnuin China lama an kirle meka chuti lai chuan chanchin tharat thipui na takin khovel ram sang sanga nuai nuwa adam chuak nula mel thatak chuan munalo khat ne hle adot le a chuan nula dam chuak pakhat nu kha tuipui kam khoilai ai mohian aron lang ve le a chu mei chia chuan zungbun hi akenga a mela chuan a hlim lawani ti an mu thei zungbun chu abial pa ina in nei somna na ape kan nge nge mundang lo lang le in chiandun pani te chuan inel na an naya an pani ming chu liu le sangguan te an ni kan chiat ol samjok theinan sangguan chu bad boy tin kan soi mei don ani thon thu sei tak chu kai toy don ta ila model team te chu school bus chuan an ron kala bad boy a chuan alo chhona hei hi kan nga le be sei tak chu ani nge yang Mizo hi lo mel shiat ve to em he pa hian game za ai tam ma au ma wang hian how to the thleng thlengin an khel me kani a khel dan tur kalo shil chiang cheu o Mizo team mania lutin I games khel chak ber thangang Ludo Express khel dan bi kalo shil leng cheu match in jan khan midang pathumin an ron zom ve don cheu ani game chu en jan ta in chakani chuan I wallet lo alum tur poisa I nei ngal ti na ni wallet a chuan lutin I poisa hlo chhuate chu ila chuak ngal thei bok ti chuan I zawali do mai aul sam lo vitiam ni I games ngai na zong dang ila khel thei cheu entirnan kerom cricket le pool I du apiang ani mai poisa lalu thei ngai turin ka du saka che description na link ka da atang hian download la sum le pai ha dam takin lalut ve te le school chuan thleng ta a bad boy chu ti pal thil thuin me cheu locker room a chuan alut pala a thil mu chuan a thong hle chu tiang thil chu ataka alo la mu ngai reng reng lo thil ania me chi ho po chuan zakta nge tilem lo chuan engma theng lo angin anom chun zom ve le maya thinrim hnekin bad boy chu an fiam ta zek zoka bad boy chuan ngai damte adil hno le ta vela meiche model team shoi tu yeuna I chu alo langa ama hi thona tla adam chuak nu kha ni thon thu pa ngai tak chu chun zom zelin bad boy an hiana mu chuan zel atin oma yeuna chu lo in herin chibai aron buka kan shet chu tak chu bad boy chau chu modeling team mi paum chunani sin dang alo lang le a leiron langin mi pani te in bek na chuan ngai tu na thalo tak min nei tirani an lo in pu cha mek hi lo nia an zo hnu chuan atlai deuh to awangin anin lampan chuan an kirle ta sang sanga amai ro chu mei chazinga pakhat chuan alokara chuan cell phone a theihil pal da hlo adang anei si lo wang chuan latura alet le mai ngai ta a chuta tak chuan chu mei chia chu ramhuai chi bai om tak chuan a that ta ni atu ka chuan school canteen a chuan thian dun an lo langa an thian dang pahni an lo kal bel bok zirtir tu chen tia soi thin ni ma sela zirtir tu ero ani chuang lova a pakhat zok chu a hming ka chia chi alo awangin samhlo oma kan ti mai don nia mei chia rong taka tha ani chungchang te chu an lo soi du na samhlo oma le zirtir tu chen te chuan rindan oi om lo pui pui ngai tu chuakin mei che mel thatak te veng him tu turin anti wolf team din thain an sia ani a big takin model team om te tan an tia model team te chu tuipui kama in ti hlim na an neya bad boy po chuan yeuna chu nei phet alo tum ngar bok ma se vandoi thlak takin a thian thaber liwa model team zom ve tura som turin puina chu aron dil ta zoka a chan po yunai bial pahlui feng chu liwa u ani wangani a ma kan soito yunai zungbun lo pe to tu khani thil chiang sa kan sia thei chu yunai chuan bad boy chu ngai ven ei na chete ma anei lawani ti hi bad boy ain liu chu model competition a bad boy aya kaljok turin adua bad boy chuan liu chu an team a tel ve tur chuan som ta a
ma se liu chuan model team atel chu yuna ne na boy na engemaw an nei awang hian achak te chiam lo bad boy chuan min thluk ngei tum chuan liu chu an thlem le tanga a topa chuan liu po chuan model team zom chu atum ve ta a chu po bad boy a star wang chawin engpo chu lo ni ta se model room luna kongka bula chuan bad boy chuan thil dang ngei tu alova a training a chau ril ru pe jok turin a shila meicha tre thom an hreta mit khap kar lawa thom ron chuan a pindan chunglama chuan an thleng chawa a hmun an han thlen chuan anti wolf game ami ten exercise an lakna awanga thom an chua mai chu lo ni in chumi hnuwa chuan liu chuan modeling chu zirjan ve mek zelin kaldan turte an zirvel china a kaldan chu pa takhian ringot flek keng tu ang mai ani a chan chu atil then na lam hoi ani lo e matin ani yeuna chuan an team leader ani angin amala zirtir adua sumi awang chuan bad boy chu yeuna chuan angai tha hle ma sela van ne siamin dressing room parda thung lama chuan meiche dang havin an hnuta phone na hi an ron ti thlapala atira chuan bad boy chuan alo du lova chu po meiche in thlak na room a in thlak thina wang chuan zil hauna voi tam takalo don to thin wang ani ma se atopa chuan an thuap na thlak pui tur chuan meiche hau chu apui le ta thawa tuk danga chuan zirtir tu ni lo chen chu library a le khabu te chiarin huna mang meka ma se ama chu ramhuai rap omnu pel tur dot le chuani ramhuai in chen a chin fel don lai tak chuan bad boy le samhlo omate kha chena thoman chiata wang chuan an ron lang thuaya an mu chu amana wang chuan senanun na chu ala talavani ani na an hriat chua zok lo nan ti in sakol rap om tak chu atlan bo ta daya yeuna chu lo ni dein amak zok hle chen le yeuna te chu damdo ina chuan an pahni in da an ni a chumi hnu chuan thil engemaw hi an soi khom nak bok yeuna chuan chena thisen chu lo dot sak atumani an ring hlela ama ero chu yeuna chu mihring thisen dot thin mi ani bad boy chuan a ring theilovani a chan po han fin fia na tur thil engma anei bik lo wanga ni a zana chuan yeuna chu lo harin azung bun chu dar thalang ma a chuan a phela chu tianga atilai chu chen chuan lo hmu in ni khoshelavin a omle ta ngalani atu kan chuan samhlo omale bad boy ta chu an thian te to turin an vakala chen chuan thudik shil atuma ma se an kianga yeuna I alo omve awang chuan a soile theitelawani zirlai te chu an chen na hmun thewa ho phal sakan ni a yeuna I chuan a school uniform le zungbun te chu damdo ina chuan a thei ngil ti an thre chuaka nurse pakhat chuan bad boy a hne na chuan yeuna I bungrua te chu peklet sak turin a cha a bad boy an zungbun chu ala a an en chian nak chuan ramhuai rap om tak bun ang chia kha ani ti a hre chuak ta ani po chuan yeuna I chu a ring hlel ve tran ta a yeuna I bungrua te chu pekir ta mai lo chuan in lama hoa internet manga thil om dan kim chang chu zon chu atum ta ni in lampana a hong mek lai chuan zui tu nei tla thiana in sia hnung lam hoya a han in her chuan ramhuai rap om tak chu alo lang ta phut mai le amumang mai chu lo ni le si in thisen dot mang chung changa hriat nu chuan yeuna chu abung ruate la turin bad boy hne na chuan aron kala bad boy an yeuna akal san ma chuan rin hlel na oka chuan atong fek renga an practice room malokara chuan thil engemaw tak zon ani mun tang te chu an en kwala ramhuai rap om tak mai kor chu locker room a chuan a hmu chuak ta hlol mai le yeuna chu chumi hun lai tak chuan ama arin hlel na dik lo zia ti chiang turin a lokal le a athil sual ti a hriat chhuah ta ka wang chuan yeuna e chuan a zedik tak churon chhuah in mihring thisen dot thin ani anga dam chhun zom zel nan ati tur chu ti atum le ta a chu tianga thil ti chan chu ama na adu le chak wang po ni lova norlui ani awang chawati ani sin masalama kan hmu to thil tuiril kha thisen chu lo ni in khami hnu atang khan mihring thisen dot mang alo ni ta ni chu thu yeuna I soi ngei a hriat hnu chuan yeuna I tan bad boy chuan a thisen chu hlan na tum ta a yeuna in poidang a khoi bel to lo na na ti ani hun rei ngak zo lovin bad boy thisen chu a dot tamaya chu tia thisen a dot mek lai chuan bad boy chuan yeuna I laka aril ruput mang te chu a phor chuak ta veka ma se yeuna I chuan alo ngai poimo lem chuang hau lo liu chan chu ron lang hlolin yeuna chu aron pei thata a liu chu yeuna ina a hne na athutiam bad boy atin hau lo tura a in tiam na abo chiata wang chuan athina ur hle ani kan hriat chhuah tak chu liu le yeuna te chu mihring thisen dot thin ve an lo ni ti hiani
ma sela yeuna anglo takin liu chuan mihring te thisen adot ve ngai lova ran thisen chau adot thinani athuti ama ding lo yeuna chu liu chuan ti hlum adua chu ti lai tak chuan bad boy chu ron lang le in yeuna chu aron laveng him tat chewa bad boy an liwa po thisen dot thin mi ani ti a hriat chuan makati khermai liwa po bad boy a chan hima wanga ani na an hriat chu awang chuan alung ni lo hle a bad boy chuan yeuna chu alavek him tlat zela bad boy an yeuna adu si a hriatin liu chu aril ru ana tak zeta yeuna po chuan thisen dot thin ani hma a aril ru she omna te chu a au chhuah pui ve bok liu chuan yeuna in na chu a hriat thiam pui ve theilawa a chan chu yeuna in mihring thisen a in lai te pon liu chuan ramsa thisen chau a in thin wang ani yeuna chuan adu thu sam nu nung ber chu a hmangai boral ta liu u nau pa ni bok feng tan ti puitlin ngai atuma angen na chu an team hote modeling in ti siak na ne na chan pui nge ani adu thu sam nu nung apom pui nu chuan yeuna chuan akal san ta a bad boy chuan yeuna I du thu sam nu nung ber chu ti puitlin sak ala tum fan bok an boruak chu lung ngai na ron in thakin chumi nuwa limna na men lovin a chhun zom zat bok tuipui kama chuan an lo phusana sa hleya chuti lai chuan malta katla fal la hi aron langa yeuna I du thu sam apui tlin ti rawang chuan ani chu alung ngai angai le to ngai don lova engkim chu a moran bok tan to don ani milana in ti siak na telte result chu ani alawin her chuaka bad boy ale liute thir sakor an chuang lai aron langa result chu a chuak ta a liu chuan talen anei lo ema wangin atling zo ve telawa model team te chuan na ba su aron thlenga in mang thana thu in fa tonin thil thleng mek chu soifia po har takani bad boy chu ba chunga chuan lutin ko te bel hlang dir chuan chipai an lo buka tuna chuan ama chu yeuna I ai oa model team how tu tur chu ani to ani bas chu atlan le ta a movie top ma chuan yeuna le fenga te thlona chunga an om lai hi aron lang le a